he movie hi nupakhatin afanu tharau hruai kirle atum na ni in ma se van doi thak takin tharau sual jok hruai kirin anunin achiat pha ane zanlai ania thingtlang kho pakhata Vincent chu a huana alo lang mingil neile zaidam takni in an khuwa pahausa le hotu ber ani bok thok le khata faifuk thom hria in chople chelin hnung lama tangin be atok zuing hal amuna chuan kapo chhon lovin aboral seba le anupui niki te an lo lang seba hi Vincent papa ni in apa thi thu an hria tualin an khopanin an ho ve ngal thaliam ta mai khan an fanu deni an chan ve to bok an tuar hle a niki phei chuan tuar thiam lo hle in a fanu thi chan chu angai sak tok lo wang ni in angai thin seba chuan in thiam lo takin om to su engma asiam tha chuang lo tuna chuan chak taka kan omangai sok ti in a hnem kho chung an thlen chuan anu Isabel chuan ron kwain lung chetak khian atap niki ero angai na ran lo a chan chu a pasal seba hi khopuya om tura thlem tua angai tlat wang ane ma se midang an om ve awang chuan thutam ero a soidu lo Vincent vuina chuan afanu deni chu angai zual tir hle a ui chanu poin Vincent chu asun ve ti a hriat Vincent ruang phum tur chuan ramngo an kaltlang pui angai maksak taka khosa mi pakhat hi niki chuan a hmu a khosak dan chu makpo ati hle zana ni a Isabel ero atap bang theilo seba te nupa chuan an thiam ang tokin an thlamuan an kianga chuan petra om ve in ani hi an ompui ane niki nen phei chuan voikhat anin hmuna ani nge Isabel chuan engwanga thomno tlem te nen chawa ron honge in ni ti in azot seba chuan remruat na kanei he khuwa kanin le lo te hi hral veka khopui lama om nge kan lo ril ruk ane chu mai ba ka nangpo kan kianga lo om vela in lian tak kan lei anga hlim takin kan om howang ate chu thu chuan Isabel ero ati thinrim hle khopuya in vom khan helam thengil thak khopin animo in lo vom I khuwa ipa le ke hi min phatsan ani engwangin nge khopuya chuan kan omte lulang heta hian in le lo ram thlengin kan nei anilom ni ate ma se seba te nupa eroin thingtlanga om chu an du lo Isabel ril ru chu ne nge yan tum helaya chuan electric po a om lova chu mai ba ka ram salo om tak tak kan vela hian an tam boxi kan nun natan po a hlo om ate Isabel eroin ramsa ten thilti engma an nei lo ti in pona a hruai chuak ramngo chu thlirin khilai hmuna khian nam pakhat an chenga an ni ho khi kum tam tak chung tharau nen in kung kaina an nei to dark magic te po te thinin kan farm te min suwa samsak thina kho chunga hian poitam tak an khoi bok thin ti in a hril ma se ipa eroin an thu hnuaya kun adu ngai lova kan khuwa hi hun rei tak ata to alo veng him thin tuna ipa aum to lova a mun ruak hi nangin ilu anga yang keini min veng him turin ate seba te nupa poin reilo te la chamri chu an tum ve bok niki le Isabel te chu khoma anmu anui chanu chu lokalin niki po atho chuak Vincent angaya ni ti niki in a hriat chuan idem om love keipo kafanu deni kha kangai thin lutuk ate pona chuakin chanu nen chuan an thu an pia loka chuan petra lo langin meicher nen chuan dingin thu engemo acham nuwa mai niki chuan vapan hnain engthil nge iti ti in azot petra eroin letle hal ro a hlo om lutuk ti in achang petra chu ram hnuaya tlan lutin abo zuing hal thil thleng te chuan niki po ati hlau thong hle nung lama tang chuan faifuk thom a hria thom chuan aron hnai zel chanu in thom a hriat chuan ramngo lampanin atlan hal niki chuan ron kir turin tima se omzia anei lo reilova hlauna chuan ron manin in lampan chuan atan ho ve hal zin khuwa awara chanu ron let hun chu alo hak reng ma se ron let tik anei thei si lo
atopa Petra omna chuan vakalin nizan khan engthil nge iti tiin azot Petra chuan tharau sual lak ata kanin hi ven him katum ane tunma chuan Isabelin achoi namte zinga khan ka khosave thina tuna ero heina hian na thokin ka omta ani hi ate chanu aron lakir lo ti a hriat chuan Petra po alungai hle chanu zong chuan niki chu sakor nen a chuak ma se nu ma tak nial po hmu tur a om lo atopa leilon omna a theng luipialam chu namdang omna ani to niki chuan leilon chu zoka in malam panin akal zel athil mu chuan ati ham hai hle in thoina lam thil an lo boi pi mek hi alo ni alandan chuan meichia lanau pang tak samang chuan tharau ko chu an tum ane chu tharau chu tu dang ma ni lovin niki fanu deni nge kha ane meicha taksa chu tharau chuan aron luata chu vele amit mengte chu rondang lamin anu niki lam chu aron en kanu local ro kangai theilu tuk che asin tin aron aw midang te po chuan niki chu anron mu rang takin niki po atan cheveng hal ma se deni ori chu abenga chuan akiu vong mai athil ton chu mumang nge atak ti po a re theilo deni tharau ani tak tak angem tin angai tu na sa hle seba te po ron lang veng halin niki chu ina an thruai ho athil ton te chu engkim niki chuan a hril ma se seba heroin anni kha bum hang mai anni an bumang chenga atopa isum zong an lak sak vek mayang che ati anni ne na in him nai lo tur hrilin kan fanu kha athi to a he khovela hian aron kir thei to lo ti in akal san ma chuan a hril bok niki heroin deni chu angai tu ana atangin apai bo theilo Isabel hena chuan voikhatal biak le ka du ani ati Petra bula chuan vakalin engkim a hril athuriat chuan Petra chu ati hlau hle hetiang thil hi tilo ram turin angen a chan chu tharau hian andam chungin azui reng to thin ane Petra chuan kha huna khan voikhat ma avakal le to su tin a hril ma se niki heroin voikhat chautal ka fanu kha ka bele du ane nangtal hian atharau chu koki ro ti in angen ma se Petra heroin adu lo thil pakhat po kan ti sual ani vai chuan kan nun na hian ator theidon ani tin niki chu norli lo tu chuan ate niki ero alung khongklat eng thil po thengdon sela ka fanu hi ka biak nge ya ngai tin a hril atuka chuan apasal po hrilovin arukin avakal an hotu ber chu va hmuin athil du engkim a hril engpo in soi apiang ka peang cheu ka fanu min biak tir ro ate ma se an hotu chuan tharau ko chuana na kan man ber meichia kha aboral to midanga ris kan la thei to lowang tin alo chang niki po beidong takin akir ma se anjinga pakhat Lawrence chuan ronzuin ithil du hi ka fanuin atak samangin ati sak theyang che ma se poisa tamtak angai thungang ati niki chuan engma social na nei lovin apom ve mai bok anthil tum ti hloting tur chuan ni hni hnuwa puk pakhata in hmuin deni tharau chu an ko chuak don ane niki po a hlim hle khua chuan kir lein athil tum chu tuma a hril lo niki chu hlim viau ma se seba heroin thil hriat bel anei zel apa kha accident wanga thi ni lovin an zinga tu emo khan thinrimin athat ni in a hria phoba lak ngei chu tumin an zawai mai chuan thavek atum ani niki heroin athil tum bak angai tu theilo Petra chu va hmuin tharau ko chuak tura thil in buat sei hian engthil nge hlo om ber ti in azot Petra chuan kumtam tak liam ta khan mi panau pang pakhat aoma mi tha hi nuamati zong tak ani apa in titolo turin a hrila ani po zangai na neimap lovin alo that ani mi puiten an hriat chuan an phuar beta an ti hlum ve ta ani a thi don chuan a tap mi alova hlauna po anei lo anui vaka a vai fuk bok a hminga whistler anti an soidan chuan a tharau chu henglai vela hian alo om reng ani
thil pakhat po an ti sual ani vai chuan Whistler zawk chu an ko chuak anga an zawai in ati hlum vekang chuwang chuan kan zawai hian kan hlau vek ani ati chu thu a riat chuan Nikki po azam ve do ma se a fanu biak atum na ero a thul chuang lo khua awar chuan poisa chu lain Lawrence mutur chuan akal Jenny po alo in buat sai diam to tun ma in voi ni alo ti to a tun hi a voi thum na tur ani puka chuan lutin an thil tum chu hati ran Jenny chuan eng thil po lo thleng sela headline hi pel suang che I pel ani vai chuan Whistler tharau kha aron kalmayang ati reitak an beinu chuan Denny tharau chu an ko chuak thei Denny chuan ron biain kanu he mun hi chuasan ro athat mayang che aron ti chu thu a riat chuan Nikki chu chia in line chu apel Whistler tharau chuan Jenny chu ron thununin Lawrence chu athat ngal rang takin puk chuasan chuan atlan chia apasal sebanen anin mu engkim a ril ngal vek anni hokha mifel tak vek anni hengthil zong hi Whistler tharau thil ti zok ani ati ma se seba eroin athu sei chu a oilo apol tenen chuan anni ho noi chimit vek tur chuan kalantum Nikki point enge ti tur ber po a hretolo Isabel chuan I chung ko chan him hi ikuta a in khat to ati Petra chuan apui thei ngei be sein a room pan chuan akal ruma alu rual chuan aham hai hle Petra chuan Whistler tharau kha ko chua alo tum mek ani alandana chuan puka Whistler tharau ko lut tu kha Petra hi alo ne Petra chuan Vincent Khan kan zawain ka chipui tenen noi chimi vek min tuma ma se keini heroin in remna thu sei pui hi kan tuma Vincent Khan adulo ka chungte chan him nan hetiang thil hi kati angai ta ane Whistler tharau kha tu thunun theima alo ni lova Vincent atha nu khan azalen zuita ane Nikki chuan apui na dielin engpo thlengdon sela kan ti to pangai min puiro ate Petra chuan ati top theina om chhun chu taksa a man hi kan ti chiat anga yang aronte ma se Nikki heroin ka fanu ka chan to a tuna Jenny le zelmo kan that theilovang ate lelama seba le apol te poin an thil tum ti hlotling turin malam an pan mek ma se an be selo thil atheng Whistler tharau chuan rong takin amalte tein athat ta pheu mai chumi nu chuan Nikki te in lampanin akal zui le ta ani Nikki chuan Isabel chu chuasan turin ati Whistler chu keman kalo ma chonang ti in a ril ma se an tlai zo to Whistler chuan Isabel chu thatin Nikki abele ma chuan Petra le Nikki te chuan mun pakhata an tan tir theihlau seba le apol te ron lang ve ngalin Whistlerin taksa aman Jenny chu than tum ma se Nikki chuan arondang ruaman na kanei aronti Jenny taksa atangin Whistler chu Nikki taksa Petra chuan ason reilote ataksa athunun theilai chuan amanun nangei chu Nikki chuan ala zuita ane bidangte chan him nan Nikki chuan amanun nangei a hlana anthil mu awang chuan midangte po anin huat na chu alo reve ta chi ane seba chuan theito pin Nikki chu minung rama ruai kir tumin abai lelama Nikki le afanu Denny te po tharau khovela anin mu Denny chuan kapa hena kir lero kathina hian engma athiam lo na inei lo ka hun ruat atheng ani mai ate chuta Nikki po chople chilin aron har chuak hlol mai thil theng chuan in rem lo te chu aron rem tir le a engkim chu atop ta ani Petra le Nikki te po hlim takin motora an lo lang ma se Whistler kha nein awm tak takem ate ulo ala nung renga taksadang man tur angai tu mek ane